heng kan ma ai siam na bol lo mang tangkai hianin vegetarian snacks chi khat karon siam dona paneer ania hei chuan hei kan broccoli khania hei kan cha na hring ania chuan hei kan chang thop ania chi le thing hmarcha kan nei lenga chuan kan broccoli hi hian kan chhum dawn ni kan chhum lei dawn lo a a broccoli hi kan lo zia tanga kan zia som dawn ni tuna chung kan lo ngai thak ta khanin tian kan lo zia somanga hei hi kan cheese ten en hianin kan la me pol vek dawn ni tian hei a par la hi ti mai teng hei kan mang do big dawn a a hrisel dawn em mai ni tian hei kan paneer gram za som ni chho bol ve chu kan han zia le ta an tui kan chia chu slice ten tian kan ti som dawn ni ala kan cha na hring kha kan tel le dawn ni kan tela thing hmarcha black pepper hania thì kan chop polanga hian kan lo sual mumanga patties ai chuan a te dona kan hian tela kan shallow fry dawn ni tel tlem te ya chuan kan apin sa ania chuwang chuanin kan kang rei dawn lo ni hian a le lampang hi kan kanga kan let tanga min sa pe kan iwang hian in tia le top mai hi to ka kan a le lampang hi lo kan mo te kan paneer te tiang khanin kan hun ma tin hei a min dan te a chunga min vek to thowa chung hi tian a rong hi thu sa mani